ole mishing te hian kanuna momo em kan nei che maya chungzinga chuan sum le pai poisa kan ti mai po hi atil ome ma se sum nei tur chuan ni tin na tho angai te thina then kha chu ni sen sa tak moya na thok ma se an momo anga piang an nei thelo chang tam tak oma chuti lain a then te ero chuan dan lo angle nom sa takin sum analut angloya then kha dang le chuan thok pe lo ma se sum momo box se in ol sam taka sum an tho chwa theinan chuan ti she an nei ta thin lawa chu chuan ruk na emo tol thana emo thleng hian a thlen tir pha thei bok ani ole ton chuma chuan India ram chunga tol thana rap thlak tak mai thleng chan chen kan ngai thale dona video te abula chang atop thlengin minlo thler sake minlo ngai thak sakle cheu donia Madarita chungkwa anpa ber chu Pravin Madarita ni in anupui chu Sudesh Bharti Madarita ani a anno pa hian fa pahni mi pale mechia Darpan Madarita le Priyanka Madarita ite anneya anfano Priyanka hian pasal thatak mai nei to in aming chu Saurabh Kataria ani a tin an chungkwa hi mihlim theitak le inrel bolna fil tak chom nung tla thin mi ni in Faridabad Haryana state a an inpui hi a nge ani kan shia cheu angin Haryana hi India ram chunga state pakhat ni in International Craft Mela te Raja Nahar Singh Palace le temple tam takte omna hmun ani a tin aram hi anom emawangin mun sang atang hian tlo tu khwal zen po an nei reng thina ti chuan Haryana a hian sector anga mi te chuan in lo hlomin Madarita chungkwa te po in sector 7A house number sompakwana an lo meka an chungkwa hi wantlang chunglam dai ni in pa ber Pravin hi radiologist doctor ani mai pi alama All India Institute of Medical Science a zirte tu na thoktel bokin an in lama po hian x-ray ti na turin clinic changtlung tok tak mai anei boka chu mai ba ka anupui Swdeshi po hi zirte tu ni chen ni in kumsang ni son pakwa khan alo pension to nge a te chuan an fapa darpana po hian Gurukam company a engineer na thok mekin an mak pa Priyanka pasal Saurabh po in Vartusa digital engineer na athok boka kumsang ni son pathuma khan Saurabh le Priyanka te hi in Uttar Pradesh Ghaziabad muna an cheng meka chuta chuan Priyanka po chuan an chena atanga darkar khati achan vela hla om Global Technology Company HCL Noida atna chatak mai athok bok ani ti chuan annu pa hi akha tokin anchung de tlo torin Faridabad an kalfo thina amairo chu anucha darpanan Gurugrama na atho nuwa ana thona hmuna in lo a om shan beta ka chuan an inpui bera hian no berle pa ber chaw chu an khosa to a te chuan an chung ko chuan na zom tak tak an tho cheu wangin an thenam khoweng hmuwa po mi zom tak mai an ni a sumlama po har satna an tok ngai mi lo ma se chung an hausakna awang chuan mi swal tu in emo an nun ati top sak don ti reng chu an chi om lave November ni kwa kumsang ni som pakwa engineering ani a hemi to khian Pravin ate thenama cheng da chuan November ni rial zana tangkhan Pravina emo anupu emo po chu an hmu to lo ba ka tukdanga an lo ti fo thin an ui kongpuya an te pui lai po chu hemini jeng hian an hmu tareng reng lo maya chu mai ba ka anin lu na gate kong khar lo in hong ho le an kong ka bula chanchin bu phek te treng te in chunga TV ring taka in play te chu an han sia chuan an thenam da chuan mak an ti em maya a chan chu Pravina te no pa hi no pa in vong fil tak ni in zinga ma taka thowa an uite ne na an kota richel chu thin an ni a ma se chutia zan kha thil thuwa an han je ta thep chuan an thenam te ngai chu ati thalo hle maya he mai ba ka he mi ma zan hian an ui rubi bo tor re chu an thenam cheng te chuan an lo she boka chumi ni wan chuan Pravin ati in hnoya a clinic a hon lo te chu an thenam de chuan an ba thli thlai ta rengot maya ma se clinic kongka chu thata ka lo in kharin thom engma hria tur om lo boka chumi ni wan chuan an thenam cheng ve mi pakhat chuan Pravin a chu a kol ta rengot maya ma se ri ta kol in jing hnuwa po chuan chang tu reng an om lo chumi hnuwa an doorbell chu han me dril in chunglama tanga nidang ang boka no ber Swdeshi alo chhone mai chu an jing dewa
ma se voi engemaw zat doorbell chu hmetima se in chunga tang chuan TV ring taka play thawm ti lo thawm hriat tur dang reng chu a awm thei si lo chutiangte alo ni le tak zel sia chuan an thenom te chuan an varanda atang chuan an in hnuai lam chu an zuk bi ta ringot maya chuta chuan thisen ni awm tak mai zuk mo in jingkar atanga thil awm dan zong zong nen chuan Pravin ate chung ka chunga chuan thil thalo tak a thleng ni ngei chuan an ringta a hemi ni wang hian an thenom ti bok chuan an fapa darpana chu vakol taringotin chuta chuan doorbell an hmet chung po a anu emo apa emo po ina kong an hon sak theilo thute thisen an hmu thuti le anu le apa te chu jingkara an la hmu lo thuti ba ka an ina chuan TV ring taka a in play ring dan chanchin te chu an vashil ta beka chu vele darpana po chu athushia chuan a chhong tak zet ani ber ama zan loka anu ne na an la in biak reng thote chu darpana chuan ama ron betu chu alo shit ve ngal boka ma se athushia dan chu apa ngai lo ema wangin enge anu le pa chunga chuan thleng ti sia tum chuan ama nge chu anin lampan chuan akarin ain khal chhok ta ngal ani heti lai me khian an chen oma cheng de chuan darpana kol mai chu lo du tok lo chuan eng thil po lo thleng se police te shatir shim chu tha an shat nuwa Daridabad sector 7A police chu an chanchin an bashilta a chu vele police po arang theng berin an thudon na lam Pravin ate inlam chu an vapan ta ngala ti chuan hetia police te an ron thlen tu a hian an ni po chuan doorbell chu hmet vele in chung lama lo chhon tu awm ngei po chu an jing hle a ma se voi tam tak Pravin ate no pa an awa doorbell po voi engemaw zat an hme hnuwa po eng thoma an la hriat tak lo a chuan kongka chu ti chhiat mai tumin officer pakhat chuan kongka chu hon tumin a be ta ngala ma se ol samte in kongkhar chu alo in hong ngal tlat mai khatia kongka ain khar pui tlat awang khan chunglama ain kal emoti in atute ma chuan an endik lo alo ni te chuan kongka an ti chhiat rola an thil mo chuan police le Pravin ate thenoma cheng ho chu a thong tak zet ani ber heti la hian tum in thom po cholawin an ma thil om chu an en top maya chuta police thil mu chu Priyan Kaile Saura pate thisen tam takara nona nei to lo ti hriat taka lo le terang choni in an ngonga hliam na satak an nei mai ba ka an taksa hmun sang sanga ti chuan hliam an nei nual boka chu mai ni lovin thisen tela chu chhuata chau ni lo banga ti chuan apir choi bok ani ti chuan tual thana thlen na hmuna chuan forensic team te le uifing te po chu lo thleng thoin in chunga rong le terang pahni chu a hmuna chuan an theyang angin an endik ta ngala chuti lai mekin police po chuan in chung hmun sang sang de chu endik na te lo nin Dr. Pravin ale anopui modna pindan lam chu an vapan le a chuta pindana an lu rwal che chuan khoma no ber sodia se rong lo om chu hmubil in ani po hi a ngonga zaina thuk tak aw mai pe alama athisen chu alo chok na sa in an khoma le chhuat ate chuan thisen chu alo kai ni noi maya hemi no a hian police chuan Dr. Pravin chu zongli in anin hnuai clinic a chuan an zurluta chuta chuan x-ray ti na khol bula thisen ne na lo in che pia noi Dr. Pravin ruang lo le turang chu zuk na sui le in ani po hi midang ang bok khan a ngonga chima zaina nu ma alo om bok ani te chuan an pali chuan rong taka thavek an ni a in chung la chu thisen rim hlirin akhat ani ber chutia an chung ko chunga hitiang twal thanara thlak tak mai thleng hi an thanom de chuan mak an ti ema a chan chu Dr. Pravin ate chung kwa hi hausa hle ma se mi fil takle biak nuam tak ani awangin an chunga rong taka chedo tor mi chu an venga anom lo tho hoi takin an sui ngam hiala te chuan police chuan in chung khoilai mai po chu uluk taka in chak bekin tol thatu hnu ma engematal mu be sein ma an la zui ngal da cha chara chuti lai mekin darpana po khan darkar khatli achen belai mai konga atlan hnuwa anin chu ron thleng be tangi nge in achung te chanchin asia chuan aril ro na ema an ruang a hmu hnu phei chuan niko shilawat luta hialin an ina changa damdo in hnai bira tlongai ten an kalpui hnuwa enkolna adon zui angai pha ta bok ani heti lai mek hian in chung bongra chu ain son nual ani ti an chen ama loilut fo te chuan she thein tol thatu chu rukro ani nge chu an jing hlom hle maya tin banga te chuan utla te mo nol ni in tol thana thlen ma khan in sol na po athlenge ni te chu hriat the ani a
alandana Priyanka le Saura patikhat an mani thatu kha an hnokcha ma zong khan an thei patopin an sole ti po chu a hriat le boka te chuan an chung te hmun sang sanga om ho te chuan an chanchin an hriat vele hian Pravin ati in lam chu ron pan khom hlomin chutia zan khat thil thuwa an chung ko a tol thana rap thlak tak mai thleng chuan an zawai mai chuan a thong hlom em ema he pui khoina rap thlak tak mai phena hian tunge omang ti chu an zona lian ber ani a te chuan ruang pali te chu postmortem tura damdo ina da le ni in hemi chung zong hian Pravin ate chena in chu pon lami ta na tlopo thelo turin police ten an lo viang ta tlata heti lai mek hian Priyanka le anu sodia sati kha tlero engma kha anin bel lawani ti le an chi or lai te an zung bun bun te le an ban bun te an beng be te song song te kha ruang an hmolai khan anin bel lawani ti hriat ani a chutia an tlero uman tau tak tak an pang de pa eng tiklai mai poa omreng a omlo thutna awang chuan police chuan rin dan lian tak mai nein in rok na kal sola wanga tol thana thleng ani chu an ring ta bera chumi ni wang chuan in chunga an tlero dang emo poisa emo ani lo puin thil hlu dang bo a omle omlo chu police chuan en chuana an nei le ta peka ma se mak tak mai in an ina ro hlu te chu engma bo alo omlo ba ka poisa an da that po kha khoimi alo ang mai hian an da na hmuna alo om vek ba ka Pravinan a klinika poisa ada na bo ma po khan poisa te chu alo lo om vek boka chu chuan police ri ro chu ati boy te chia mai a chan chu in rok na anga an lo ngai to chuan chandang ane le thewang zok chu ani ome eng ba ka hian in chung lo lui tum na awanga kongka emo tukber emo ti chet na hnu ma om lo awangin ruk na kal swal ani lo chuan an hmel hriat nai bai taklaka an nun na chu an chan ani ti a hriat thei boka chuti rol chuan kan sweta kang khan an ro hlu engma kha a bolo ba ka Priyanka le anu in bil tlero ba kha he in chunga tang hian eng thil hlu ma kha lak chho ani lawa ma se madarita chung kwa hian rong taka an chunga hetianga chedu tur khop mel ma hi an lo nei ro reng zok em niang police chuan Pravin ate chung ko chena bulvel om de song song chu zona an zot veka tin an chung de po chu amal te te ya zon zot vekin chung ko hlun le an hlotlin em awanga mi hmel hriat hlo ani na chuan he thil thleng hi atilarin an chanchin hretu apiang te chuan mak an ti em ema tin an thil am te atang po hian Pravin ate chung kwa chu November ni riat laia khan an nadam nge ni ti kha hriat thei ani a ani chuan he pui khoina hi zanlama thil thleng ani ti chu a hriat thei ta ani te chuan police lam chuan case tanga an lo ti thin dan ang thobin Pravin ate chena bulvela CCTV footage te chu an indicate ta a ta chuan tol thato ni nge an hria chu CCTV chuan alo la fu hlo mai November ni riat zandar somle mini soma khan scooter pakhat chu Pravin ate in lampan hian ron tlanin anin kota chuan ding chata ti chuan chuta helmet khum chunga mini som pahni atanga mini som pathum vel a thot nuwa Pravina sude sile an uirubi te chu an ina chuan ron hove bukin an kota scooter chuang po chu bilem no chuan anin chunga chuan an lu zui ngala chumi hnu dar som le min som hni pasaria scooter chuang mi pa chu a helmet khum chung chuan Pravin ate ina chuan balut vele in hetia ina alu atanga reivak lawa hian Priyanka le Saura pate po kha ron thlengin heti lai vel hian helmet khum pa po kha in chunga ala omreng ti na ni chu amai ro chu man mo takin zandar som pakhat le min somnga pahni vela Pravin ate ina tang chuan helmet khum pa chu helmet khum chung bok chuan ron chhok in a scooter mang chuan chulai hmun chu a chho san zui le ta a ma se hemi hnu atang hian Pravin ate in bulvela an mi rin hel chu mo zui tur om to lo thung te chuan CCTV ina alo lak fu helmet khum pa chu Pravin ate chung ko thin a abul tum tu ber ani chu police rin dan ni tak lo ni ta in tungi ani ti hria tum chuan footage chu cheng zokin an han siam rem le a amai ro chu an mi rin hel pa chuan helmet a khum tlata wang khan nu china na maso na tur mobile tur chu am lo ba ka a scooter license plate la chu CCTV na alo lak fu lo shim shima wangin police tan po chuan nu china chu a hau tak le donin a hria thei ta a te chuan police chuan an nu china chu a so zok na tur tan CBI puina chu ngen taringotin ani lam hian tim sang sanga anin chen hnuwa he twal thana rap thlau tak mai hi
uluk le zo zokin an chui le don ta ani chuti lai mekin he poi khoina hian police chuan mi pali rin hlel lo nen chungmi te chu November ni soma khan crime branch officer kalturin an kawa mi pathum chu ron in lanin zona an zo thewa ma se an zo na zo atang chuan heminia kalte hi chu rin hel zui tur omlavin an zalen le a amai ro chu helmet khumpa ero kha chu he huna hian ain lan be lo thunga he ti lai me khian police en pravin ate chenoma chengte zona an zona atangin darpana le anu sudia sete inkar a that lo veu thu chu an chile ta a hemi ni wang hian police chuan darpana je omdeu hnuwa zona chu zot vele in chuta chuan darpana chuan anu nen chuan an boruak chu thalo hle ma se tha du na tur khopa watna alani ngai lo thote anin kar chu entiklai mai po a chiat lo thote le anin kar tho chu chatbak lo chang a thleng mai zok ani thote police hena chuan a soya in anu nen chuan ni tina in bia in November ni ria zana po khan an le in biak thote le thindim na telawa thataka anin thla thote soin fin fia nana afona anu nena anin biak na te chu police chu a hmoter ta boka chuti lai mekin achung te po chu police ten darpana anjin hel ringo ta wang chuan an lom lo ema no fe in kara in hmo thiam lo na chu chung tin na an to bek ang chu darpana le anu po ina an to be thole chumi awanga anu le apa le a u te no pa tha ringo chantor om lo tho lo sein a thlawang an ron hausak ve boka ti chuan chu tiang ani le zel tak sia chuan police chuan darpana chu rin hel chantor an nei tak lo awangin an chho zalen le ta a ma se hemi hnu a hian police chuan November ni ria zana pravin ate in chunga helmet khumpa lut lai CCTV ina alo lak fo chu darpana chu motirin chuta tang chuan wane thlau takin police chuan an hnu chuina timma son thei tur thil an che theita ani chuta CCTV ina alo lak fo mi pa chu darpana chuan a thian pakhat mukesa ani thu chu sein police chuan mukesa chu eng ang mi nge ti le khoya chenge ani ti chu an chui zui le takngala alandana mukesa chu Faridabad Rajiv Colony cheng ni in daden jima gym trainer na thoklai me kania darpan nen po hian gym atanga in hmesha chan ni in hun engemoti chung chu darpana trainer aloni to ngi a te chuan heng thote an shet nu a hian November ni som tlailama police chu mukesa cheni na chon bakal le ngalin an ina chuan anupe u naw pa le anu te chu an no oma te chuan anni ho chu police chuan mukesa omna chu zo tak ngalin anu chuan zinga a thom hnole amamo zol puite alak nuwa a chen khatani na Haridwar lama ankal tho chu police chu alo shilta a heta Haridwar a hian Hindu mun poimo tak tak te omin Ganga arti ceremony manate aw mai ba ka he hmuna hian kumsom pahni dana kum mela ro pui tak bo sai ani china te chuan engwanga chulai hmuna kalnge ani ti chu police chuan sot in chuta anu bok chuan afapa chu cholmang mai tura kal ani thole ni thum ni li hnuwa ron kerle turanga ain sei tho chu asoi te boka hemi hnuwa hian police chuan mukesa no pui chu zona zot vele in heta hian thil chiang tak chu an re theidon ta hlau mai mukesa no pui chuan lekha ron phorin an fe chunga a hmu tho soya chu lekha chuan mi pali ka thata keima ngei po hian kanun na hi kati top don ani ti tho ain zia thole apasal ko ziak nge ani tho police chu ashilta a de chuan lekha chu police na anlak nuwa mukesa te in chu so san le in mukesa te in kota scooter ding chu CCTV na alo lak fo scooter ngei kha ani ti an cheta boka hemi hnuwa hian police ten chu chu endik le in chuta an endik le na chuan scooter handela ti sen lo kai chu an hmu zui ta bok ani hemi hnuwa hian police chu hlau thona in an khata hle maya achan chu mukesa khan anuna alo ti top man kha an hlau awangin mukesa chon hmutum chon theito pan chhole ta a te chuan police chu mukesa thona chi ma chon bakalin chuta gym nei tu chu zona an zo te phota chuta gym nei tu chuan November ni ria zana khan mukesa chu ni dang aya a ho ma thole an chung te inen a kaladu awanga zandar ko vela gym a chhosan thote lo soin atlang puin zandar somvel thleng mukesa chu gym a om thin tho alo soya te chuan atu ka chuan ni danga a hnakal hun pa nga ya mukesa chu gym a chuan ron thleng in aku chu atuam bur maya chuta gym nei tu chuan engtia in hliam nge ani han zo chuan
Mukesh chuan a chung te in nei na a man pui zo a holam chu a scooter ui a sot na lama ai hniam thu chuan a chan thu jim nei tu chuan police chu a shilta bok ani le chuan police chuan Mukesh phone chu chui le in phone chu in off tla tawangin a location chu an chui thei mai lawa ma se Mukesh phone chu Mumbai a reilote ain onani ti chu an shi thei da hlo maya chulai mun chu Faridabad atanga mel zaria somni pali lai hla ania le chuan police chu Mumbai a chuan vakal le ngalin Mukesh chu an song to cha chara ma se Mukesh phone location an hmon lai vela chuan ama motor chu alo om holo mai hemi hnuwa hian a phone chu Sirdi Maharashtra ain only ani ti shet ni in hei hi Faridabad atanga mel zasari somrok pathum bel hla om ania le chuan police chuan chulai hmun chu arang theiang bera wapan le in heta hian Mukesh chu wane thlak takin nungdama a om lai chu police chuan an man thei da hlo maya hemi hnuwa hian Mukesh chuan Dr. Pravin le achung te chu a tha nge ani thu chu pawngzuin hetiang hian thil thlendan a sei zui ta ani Mukesh hian online a poisa in thapna hi atui chil em ema chuta chuan sumpo a mangral na sato in mi sang sang hena tang hian sumte apu kwal da china chuta a poisa puk tling khom zong zong chu cheng noi nga chuang fe ni to in a sumpuk na ti atang chuan a poisa puk rol to tura china chu adong reng china akalna apianga chuan a poisa bat na te chuan an lo chang emo ti mai tur hian anon po chu a zanin lo pha hle nge ki a le chuan tum khat po chima a train no me che pakhat ne na chuan anopui arai thole naw an nei thena turatan cheng singa vel insen angai thute poisa ani lo awanga ari ru hana te chu lo soin dotin alo bum le a ta chuan a train no chuan lo khongin an ha thona muna an pu hna chuan a mingin poisa apuk sak to pa ma se Mukesh chuan ro le tumna chu ani ta holo mai chutiang chuan sum apuk ve po chu online na asum in thapna huna chuan achan ta zela ma se simatnekin a poisa puk khom mang chuan ala ti lui ring zel thawa chumai ba ka ba an thin reng reng hian Mukesh chuan cheng khat po abat te hna poisa pek tor he nei ngai lovin thlakata hian Mukesh hian cheng sing khat le sang rukvel chau a hlo awangin an chung ko chomna le abarul nan chuan anei hlei thei me ulova le chuan baneya poisa puk tor azon le lai mek chuan darpana chu an chima chuan ron kalve in Mukesh nen hian an lo in hmir shat nuwa reilote a thian thatak mai anita a lai kha chu darpana chuan Mukesh chu an ina zanja e tura somin heta hian Mukesh chuan a thian pa darpana te chung kwa chu mini nung tak an ni zia a sha chuan ngai to na thalo tak mai ani phata a ambarul tlakna tura darpana te chung korok tor chuan ro manna chu asiam zuita ani le chuan khatia darpana te na zanje akil hnu atang khan Dr. Pravin le anopui sobe sete po khan anfa pachian pa na na chu an lo duat ve thin em ema khatia darpana na awanga hmundanga awm hnuwa po khan Mukesh chuan akha to khian Dr. Pravin te in chu latlo zeu zeu thinin until ti chinde chu ngun taka zirchiana te anei veka le chuan November ni ria chu Dr. Pravin te in rokni turatan chuan rotin he hunatan hian ain ve nan dora chimte thar ale nge nge a ma se chumi zana Dr. Pravin te in roktora akal khan in chu alawin kalthlata wangin pon lama anlo ho hun tur chu alo ngak lia le chuan anlo ho hnu deuh loka khan doorbell chu vametin Dr. Pravin chuan Mukesh chu kongka alo hon sak nuwa TV te endonin thil sang sang te soin an ti ti ta a chumi hnuwa Mukesh chuan akut a walk out na lama ati na tho chu soilin Dr. Pravin chuan zana a clinic chu hongai lo ma se afa pachian pa ani wang lew lewin x-ray ti saktumin a clinic a chuan Mukesh nen chuan anin zui thlata a emi hnuwa hian Dr. Pravin x-ray call ati nun lai takin Mukesh chuan thok le khata achemte a chu ron phorin Dr. Pravin ngonga chuan a chuk to ta a chota Mukesh che dan chuan Dr. Pravin chu a thong tak zet ani ber anupui chu out of vakin ta chuan Mukesh po chuan rilru film chu apu thei to lo ani ma na Dr. Pravin chu a thalo chuan a thil ti chu a soi chwa mai chu hlavin a ngonga chuan a zai zui ta mya maya he mai he do tok lavin Mukesh chuan voi tam tak a vil sui bok ani amai ro chu Mukesh chuan clinic chunga poisa omte po kha alamia lawa a chan ber ni langa chuan
achi IVM thawawang khan inchunga alu chan ber po kha ashe to lo ni in alanga te chuan thisen ara na ke hnek da chu kailon ate chuan kai vekin inchung lama chuan a chhole a chata chuan Dr. Pravin ate uivul lai ruby kha lo bo torin mukesh chuan pindan lama chuan a kalhnan ni a hetia an ui bo ri hi an chen omdena an hriat ngei kha alo ni rek mai hemi nu a hian Dr. Pravin ate nu pomut na pindan lama chuan pheile in khoma chuan sude se chu tui takin alo mu hil meka chuta mukesh chuan an thomna da na bom chu hongin poisa an da na chu ti chhia tumina beya chutia athoma chuan sude se mu hilai chu ron har thutin chutia chemte keng chunga mokesa a hmothu chu a hlauta ema te chuan tumlok po omia lovin mokesa chuan sude se chu a chemte ken lai chuan a ngonga chuan sei vel in ka po chhonavin sude se chu a chathla zui le ta a hemi nu a hian a thlero inbel ang te chu mokesa chuan man hmo taka phil sak sok sokin anin chu chhuasan atum ta a ma se chutia Dr. Pravin ati in chhuasan atum lai tak chuan Brian kaile apasal saura patekha in chunga chuan ron lut vele che in mukesh chu bi ruk tuma atal boina satba ka arukin in chung chu chhuasan man sham tum chuan abeya ma se chutia atal boilai chuan Brian kai chuan anin chunga thisen kai hnong le chemte keng chunga mukesh a hmo chuan a hlawin ring taka awin apasal chu a kauzui ta ngala chu vele mukesh chuan rang takin Brian kai omna lam chu ron pan le in mukesh chu aron be zui ta ngala ma se mukesh chuan rang takin Brian kai omna lam chu panin angonga chuan chemte mangbok chuan awazai zui le tapmia maya hemi nu a hian saura pale mukesh chu theito pa in bein anin sol na sa hle maya ma se siam shei keng zok na na chu a hne tangang lo anima na mukesh chuan a chem mangbok chuan saura pahong chu zai sakle in hemi nu a hian Brian kai tlero in bel lai le anin chunga phone pathum omde chu la in mukesh chuan anin chu a chhuasan ta ani amai ro chu mukesh chuan police hne na chuan atum reng wanga tol that ani lo thu sein Dr. Pravin kha a thatani ti thupna na anupui sude se chu a tha thu soya emi nu a hian sude si a thatani ti thupnan Brian kai chu that vel in Brian kai a thatani thupna na saura pa chu a tha le thu asoite buka ma se heng te hi arwa mandan ani lo thole tol thana thleng lawa in rok na ri ngot kalpui chu atum biau khani a ma se ati swal thupna na tol that ani tho chu police hena chuan a in pom thu asoite bok ani ole khati zong kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he tol thana hi kotina angai to mek ani awangin tol thatu mukesh chunga hian kotin engshem na chi ange ape kang ti hi hria chian thei alani lawa alo bera dam chunga longina tan nge ibe sei phot mai ti ang